Sin ronin channa chuan in ro pui takalo langa chuin ma chuan motor ronin hungin tlangwal chelo ve tak hi arun chhuaka weichang kalon puilu tuk chi ania ti in papakhat hian lo chi baya lompui na hlanin wei chung ko lu ber ini ta a ke po hi ka thei to pa tha in inwaya thozel ka tumang alo ti ma se ani chuan keite chu night mai lom ka ni na ro pui ni hleinem alo ti a ma se chu pa chuan i za om lu tuk tlat ti in alo changa we chang chuan enge pui theina che ka nayem a ti chuan nilawe chu tyanglam nilawe ka soidu chu we chung kwa te chu sang tak le za om tak in nia he ramathil ti thei ve tak royal ki family te po in andu du in anti thei re re hleinem che ti in a han fak vela chutia ki family a han lam chu an pia chang tu emo hian keimani isoina emni aron ti a an han hoi phei chuan tlangwal chelo le indu mel ve tak hi a bodyguard chen khatinen an lampan chuan an local hi ni in an bulan va thlen chuan chu pa chuan mitmai hnung zawk te omna ti taka a rimpo a chele mai ti in a ban te chu a han vai vela Mr. Wei Khan lalfanu pang alabau meka zon mu po ala nilawa nang hetai ron kala ti tur I shelo hle anyang mo ti in I changkai vak lawani mel alo ti ve boka pakhat la chuan nang hi gatekeeper mai ini ti shala I omna hi shereng ro ti in adara beng thak thaka akal santa bok tlangwal pahni wai family zingami le royal ki family te chu anin mil lauti anin enda na chang chuan a hriat hle bok Mr. Wei zok chuan a ina chuan paper pakhat bom chunga mi chu lo enin ka zong mu em ang che milo ngak reng ro ati a ama le ama chu a in shil sin ron in thlakin in pakhat lo langa ta chuan nula pakhat le anu le pa ni om tak te hi an lo oma grab le theidang in chhop te chu ein anin bara an lo hlim hle anu le pa te chu in signal zewin anu zok chuan ka fanu kumsom ni pahni ini ve to a ila sha em ipi thu soi kha lalfanu ini da da thlari a mi pa ngai anga om tura ati che kha ati a nula chuan sha lalfanu ka ni ti ka sha a ma se ka tet lain engi mo wangin ka pi khan in ku ta min hlana a han ti a anu chuan ni adikalom chuan tu na hian amma kan la soi ngai mi alo thil pakhat e shat nga ya oma ati a chutia anin bia chu an tuk vrechang chuami pakhat hian enge mo aron phu luta anu chuan thilpoi mo tak kan la shil lo che oma a han ti la chuan a thil ron lut kha ron khu in ni khoshilo chuan anu chu asiama anni po chuan boy puyan han tum ma se a khu wang chuan anni po chu ni khoshilo chuan an om vele ta zoka chutia ni khoshilo an nom lai chuan an ina chuan nula pakhat aron luta chu nu chuan an mani en pa chuan ka zon mu lo che I rengem ni lalfanu bang mai ini kha nangma wangin una pawei li po ka kya nga om thei lawa nangma angai to reng wang che in ati a in chunga ka ti tur hi in phu tok che ani ti in a thin rim hle I thi pho chuan una pawei li hi kata ani nge yang ti in lighter ati ala chhuata chuan a vom tla a anin chu a hal ta hlwa mai amma tlangwal khalo langin chu nu chu jawi ti in ron kawa jawi chuan a han mu chuan ka u enge he tai ron ti in a lau thong hle a ani la chuan party na khan ka mu lo chea heta enge mo boy nei sem don ti ka sharing alom ti in anni hi una wan lo ni ringa a o chuan a romola shupa chuan enge ka shil che kha I hlo chhan chuan tu man enga ma an ngai don lo cheya chuan I ku theng thil wang hian ti bal su ka ti kha ti in ti te I kalang ti in a shila an kal dun tabok Weili poron langin a assistant chuan thu thar ron pe in a han mu chu a thin rim hle a poi khoina mun chu a ti tu sha thailo turin an haral veka mo ati a assistant chuan
o boss alo ti ve bok chuan rong pahnih lalfanu adopt tu te chia mo an mu a han ti le chuan adik thu in lo chang weli chuan ani chuan thu the darin rong pathum mu ani thu shildar la chuan he thil ti tu hian a thil ti chu a hlotling anga yanga a tha ang ma selal fanu chu kan zon mu nge anga ya ni ti in a thin rim hle a assistant chuan ole boss ka she thia me ti in akal nga la weli chuan a ipte chang chuan hairpin ron phorin a ena jui khongai ka zong mu em ang che ti in a hum vong jui po run langin mit na sha lo nan ti in lu khuma mun pakhata akal ta chuan jawi le mi pa pakhat leng yu an ti chu lo ti in jawi chuan ka thil du chu we chung ko selara om ti ka sha anya alo ti a chu a thu soi chu lo sha in jui chuan a thil soi chu kanu soi kha ani nge yang ti in an in akang la ya anu in thil shil chu a sha chuak zoka jawi chuan siu chung kwa ka da cha to boka engkim adik tura nga yang alo ti a jiu chuan lo shevek abyak pa lengyu la chuan jawi ne na chuan karin aida in itira thlak lo ti in alo nuya ani la chuan lengyu khang te chu engman hleinem alo la ti hem zui until soivel chuan jiu thin chu atirim ve hle a coffee ken nen chuan an lam chu avapana lengyu chu avati buaka ani la chuan engthil nge ti nia in shata ti in lo nam son ani po chuan ka ti palani ka ti lui ani lo alo ti a lengyu la chuan thin rim deuh hian tu che ngei ni han ani la ti in alukhum chu han phelatuma mase ani chuan lo du law alo chang ve tlata chutia phelatum lai chuan Mr. K Khan du tok turin lo ti a engthil nge thleng ti ya han zo chuan an lo soya mase ju chuan ka ti ri ni lo ka phe khok hi a chhat wangania alo ti a an han en chuan a hills chu alo bung ni in jawi ne na chuan du tok turin ti a ju po chu an kal tir ta bok akal nu chuan Mr. K chuan una nu ne na chuan khatianga om thei ini hleinem mi ten ki chung kwa hi an enti shala ati a ani po chuan a sha thiam thu lo soya Mr. K chuan naktu party na mi ten kan chung kwa a che zongin an soyang ti hlau turi ni a ti in engwanga khaleng yu kha zui nge ani azota ani chuan una paweli wanga ni hlo ti in alo change Mr. K chuan ani kha idu fiawem ni ati chuan adu thu shilin ani ka nei theina tur ani chuan engpo ti ka huam chu wanga lom kha pa lengyu apo kha kalabyak chat mai alo ti ve a chutia thilan soivel chu an pya chang ju chuan lo ngai thlave renga weli chu ata na changkai don te sha in mala ka tum tabok Mr. K le jawi restaurant changa an chuak chu Mr. K chuan khanu kha ngai to chuakin a hun kal to alo langa in hliam ti sha tak hian alo bok waka chutia awm chu ju khan lo bai puin a hliam te chu alo tom sakhi ani chutia angai to lai chuan jawi chuan una pa ti ron kawin angai to na chang chuan a har chuak ta chau ju po chu dar thlanga lawin enin aril ru chuan ole ti tur ka neya chatakin ka inchei dang lamanga weli ka nai theinan moi taka kalan masaka nga yani ti in ka thil sha du ka sha tangai kanu le padik takte po an chin ka sheve thei to anga ti chuan phuba kala thei bokang anni wang khan ka hmangai takte ka chana kan om dan hi an shat ve anga yani tiril ru chuan a inchei dan chu athlaka nal takin ron lang ta bok Mr. K po chu assistant in lo zuin a hnuai thok te chuan ron panin na chung changa ron shila sai ngai te ron pe in an soi zela an kal son nu chuan assistant chuan boss kan group hi we group ten engkima min ne antuma an nok sak chan hle ani keini ne nan thok dun du si lo a han ti chuan Mr. K chuan ani chuan an ni chu keima ngein mai chana ka bia ang ti in a shela assistant kal tur chuan
an pe a sa zu pui om chu pet son a han tum chu ti lo tura lo ti in ama chuan na vapana vanna in avapom ka nga engi mongai to in a hoi de wangwanga chuti lai mekin weili po kha alo lang le a assistant chuan file ron pe in ani chuan hun kha le chen kan zong chung pon engma chen chin in la shelawa mo ti in alo lung oi lo hle maya chuti lain jeyu kha ron lutin weili dokana chuan coffee ron da a kal sun pa chuan aril ru chuan khatni thum ti in a chiara weili chuan a coffee ron da chu a han in chu mengko kin dingte a ron ti ta nge nge jeyu chuan nui sak chuan a coffee du ber ka shat na chu a chale mai ti in alam chu a hoya weili chuan nang hi tungei ni a han ti chuan ani chuan I secretary thar huawier ka ni e a ti a weili chuan huawier mo ti in alo phun ve supa ani po chuan o ti in alo chu alo bu ve ngat weili chuan tuna chang chuan ka personal secretary in to ang ati chuan a assistant chuan angai kher do nem ni keiman imamo thil te chu ka ti sak thei chi alom alo ti a ma se weili chuan ka ring cha lo ani alo ti ve bok ti chuan ju plan chu a fu chho hle bok sin ronin thlakin weili chu a assistant khan man mo ta ka ron mu in ka she chhuak ta yo er kha a stage name ni in a ming tak ani lo a ron ti a ani kha kan lalfanu zon lai hi ani theina chance asang khop mai a ti chuan weili chuan chiang turin ka du chi ani alo ti a assistant po chuan o le boss ti in a fin fian na zong tur chuan a chhuak le ngala a nu deuh lok chuan Mr. K kha a office a chuan ron lutin Mr. Wei chu iwa nuam om ve a ron ti luta meizal zupa chuan ani po chuan engei du alo ti deuh mok a dokana chuan project file chu bada in Mr. Wei hei hi project kan group in kan lak chu ania kan tho ho anga ya ni ti in ama ngei chuan a han soya ani po chu tho chhuakin ala a vapan na in kan nya lo mayang che ki chung ko ta na kan changkai ve na ani mai ti in alo chang Mr. K po chuan alom hle mai ti in a chhuak zui ngala yuer chuan weili coffee ken chuan office lam chu apan meka ma se working khan lo putin nang hi ka hai che ringem ni alo ti ma se chu tia a han ti chuan weili ron enrolin a run nam sona kal rang ro a ti a ani po chuan tunge tia a han en chu weili ani ti a mu chuan akal kyang ve ngala weili chuan ka coffee tu rem ni a han ti chuan yuer chuan adang kan siam thatang che tia kala han tum chu lo ti dingin a ku ta chang chuan la a ina a tui khop mai a ti su bok yuer po chuan a tui ti chuan a thani chu ti in a kal son ngala weili chuan an hun kal to an la no pan lai chu ngai to chhuakin lalfanu hne na chuan ama veng him tla turin alo in tiama ama ron langin aril ru chuan lalfanu nangmai ni ti ka sia a tuna chang chuan tu man an ti na che ka phal ngai to lawang ti in a in shil mol mola Mr. K po chu assistant chuan ron mu in a file zon chu ala mu lo thu a ron shila a kalma chuan boss ti nge he document hi imamo na chan a han ti chuan ani chuan isha ta chu lo ti in a kal tir mak yuer chu roi ti sha tak hian weili office a chu thlenga chuan alo mu a awa mu chuan ti nge ti in ava boy pui ve ngal ma se yuer chuan ka taksa hi asavek ti in alo changa shwai sun tuma a han pom chu a dokana ngatin an pani chuan anin hnai hle a an pani chuan in chul kwalin thutlenga nam pheile in yuer chuan ava pana weili po chuan alo kwa ngal chutia an khosak dan vel chu working khan a phone atanga lo ena hidden camera lo da in alo record reng ni in noi kurkura kalsuna hantum chuan yuer te pani ron chhuakin working kan pahnia video chu i hlimpui bok mo ti in an han shila alo meng phok her mai
khatia dokana anin ko a anin nai vel kha Year hian weking thil tum chu lo shevekin alo shil ru a lemon lo chang mai chu lo ni in weili chuan a hmun mi ti em a run til a weking chuan engma ke en lo alo ti ma se weili chuan fanayin a hanre ka nga khang thil kha itile ni chuan irin angkani ho lawang ti in a kaltira chingchi in Year pei khoka coffee kai chu aromul chuan a han shufaya Year chuan aril ru chuan he weili hi karin ang ani ho lo a tiril ru ve a ani po ding chuakin anin entareng Mr. Ki porun lang le in a assistant ne na chuan zan ina party nei tura khan weili po aron kal ngei tura ni ti in thu chu a pe a akal ngal a assistant po chu Year po weili assistant chuan run kawin Mr. Wayan a mudu che ti in a shila ani po chuan ole ti in a kal ngal weili chuan piano lo tum me ka awathlen chuan Year chuan min kawem ni a han ti a ani po run ding in present box pek ba chuan zan ina party om do na ta chwa min kalpui la ka du ani a ti a box chu han hona tum chuan la hong su nakinai hong do nya ti in hei hi ilo hadonya I hatok che ang a ti a ti chuan zan lo ni chuan an pa ni chuan party na hmun an va thlenga an valu chuan mi te chuan an lo en du hle a so Mr. Wei bel nu em ni an lo kal dun sia Miss K chu avathin rim don an lo ti a an soi ang nge in Joey chuan a han mu chuan thin rimin avapana avanam deuh nge Year chu atlu a weili chu a thin rim ker mai engthil nge ti ni ya in shata ti in a boy pui ngal Joey chuan ka khoilo re re ama tlu ni kha ati a mi te chuan enge musoin an lo phun sap luma Year pan pa chuan enge ena a hanti chuan an hlau hle a an hoi suna an ngoi deuh mak an kalyam nu chuan Joey chan chin jok chu an soi le sap pa ani la lo thin che bok nen enga in soi ti in a han pan ma se Mr. K ron langin engthil nge thleng a hanti chuan Joey chuan una pa an ni ho hian min nui zatania ti in alo zwal kawa ani chuan ato ke ti te kalang ka unaw nu hi tu man an hnuai chha ka phal hleinem ti in an kalve ngala mei che pakhat Joey chan chin soi tu chu a assistant khan a shwai ve ngal bok weili chuan Year chu po na lo thut puin alo boy pui vel me ka nalai ne yem ni ti in a ke te a en saka a me sak vel bok Year po chuan ka tha lo ti pa chuan alo do ve maya in chung lama weili chuan thil la ka ngai wangin min lo ngak la mun danga lo ka sun mi asu ti pa chuan alu sana Year po chuan ole man mola ti in alo nga tur thu chu a shila chutia ama a om nu deuh lok chuan a pi a chuan Mr. K khan Joey lo tong khum ve deuh tu an shwai kha lo shwain chu nu chuan a ti palani thu le Miss Ki chan chin engma a che zongin ka soi to ngai lawang ti in ngai dam lo dil ba chuan ma se Mr. K chuan a ti ra chang khan chutia nga om tur inia sin ti in a assistant chu a signal zewa a assistant chuan chu nu chu a rekson ta ngala an dan zong zong chu Year la chuan a omna chang chuan alo mu vek bok si a hlau thong ve deu ma se a ril ru chuan helai chu hakka territory ni a engma ati theilawang ti in a nem ve akal sun tur chu Mr. K khan lo mu in apan pheya in chhunga lu ma chuan Mr. K chuan Miss loading te ati a Year chu dingin alam hoi pa chuan abeng be chu phelin chhuata chuan a pai zewa Mr. K chuan enge heta nangma a ilo tia ati a ani chuan abeng be ti bo thu le a zon thu lo shela Mr. K chuan pan phein chhuata tla chu a chara hei hi ani nge yang ati a Year po chuan ban pa chuan khoi tia la ka han tum chu Mr. K chuan lo manin railing a chuan an beta nang hian min nai theinan itia ni ti ro ti in email chu ka do zong takani ati supa
Vanei thlak takin weili kha ron lang hlulin New Year chu a ron posona alama chuan engthil nge thleng ron ti in Mr. K assistant hi innoya thoka ilo somem ni ati a ani chuan enga alo ti ve thung New Year po chuan wayu kani e Mr. We assistant alo ti ve a weili chuan thil omsia a hanzo chuan abeng be chanchin chu alo shela Mr. K chuan pekle ta tum chuan angai lawe ti in New Year chu a kalpui ta da ya an kalyam nu chua Mr. K assistant chuan file chu a to lawe ti aron shilve nga zat bok New Year po chu weili chuan sealer ni om taka hian a shwai thla a banga chuan anam bet ama en chung chuan aril ru chuan tinge heta mi shwai le kathil tu mashita emni ati nau nawa weili la chuan abyang khoi sakpa chuan a secretary in aron shil New Year chu lalfanu anzun chu ani thu aron shil lai kha ngai to chhuakin New Year chu a khabe ya wanin nang hian keimin thlema chu mai du tok lawin ke yun po kha ilo thlema ni ti ro ati a engchiang nge ti itum ati chuan New Year po chuan zamya lo hian a han pot nai ve a Mr. Wei hian enge kati arin le ati ve bok a in la shanga anek ta ya han siam cha chu apin atlapala New Year chuan a han mu chuan aril ru chuan ani khamo alauti anno panlai a sha chuak zoka weili chuan tingei mu nu angi ti deuem ni hei hi tu emaw katana poimo takmin pe kanya ati a mu to na inei zok nge ati a New Year ve thung chuan lo shelo derin ai ni lawe pin moi takani kha alauti ba de unoka weili chuan tinge ila mungai mi alo mo ti ya a hanzo chuan thu dang lo soida yin Mr. Wei tinge heta mi shwaya alauti a ani po chuan thil chu akcha in thil mutur chekana ya ti in a kaisun ngala mun pakhatan va thlen chuan box pakhat hi pe in hei hi hong ro a han ti chuan year chuan anu thi ma a thil shil kha she chuak zokin a han hong chu mak ti deuh hian weili chu a mel ngal kok weili chu a office a ve nei ti shat tak hian alo oma a secretary kharon lutin tu ti nge ti an shat lo thu aron shila weili chuan tu phiang sanin nge lalfanu thil kha ruta ang ti in ani kha ani nge yang ti in rin anei ngal maya Mr. K poron langin paper hi alo kenga he thil hi ka nei chung chu lalfanu po in ani na dik tak a phau lang thei hau lawang alo ti a alo hlim ru hle New Year ve thung chu lawin ngai to in kanu in me shil ber ka mu tak si lawa chuan engtin nge ka ti tak ze lang o alo ti a achanu ron kalin leng tur chuan alo soma ankal tur cha chu ka ron dingin Mr. K kha aron chhuaka achanu chuan awa chelo ve ti pa chuan an pahnih chuan an kal san ve ngal zat Mr. K chuan year ne na chuan ibeng be keima wangin akhingi nei le thei si lawa ti in athar aron pe hi alo ni New Year chuan nilawe kala thei lawang ati po chuan peluin ka peto chia kala le thei to lo ati tlata New Year po chuan apom ta sham Mr. K chuan va nai pa in naktuk zandar ruka Girl hotel a zanra kil du nang miang ati a kabeng be pek che kha iron be don nya ti in akal New Year chuan thlem na nge bum na tur zok o a han ti fiam vela Mr. K chuan local la a shat mayang ti in kara aluta an tlan chuak ngal abeng be pek chu akcha in kala hantum chu weili kha anunga lo dingin I in soifia donim alo ti a kai lui ngal dor dorin office lama chuan alo puya chutlenga chuan nam thu in ama chuan nai takawa bo in ka shil to che angkhan katana mi poimo taka soikha ata ka ni ati a ma se tu na chuan midang laka min kalsan tumin ka shia ati a year chuan a soi omzia shema se shelo derin engei soi omzia chu alo ti ve dai chutia in hnai taka anom la chuan a secretary kharon lu zukin meeting a hun to ti in a ron shila mase anom dan a hmu wang chuan tlan chhuak le ngalin a run dak le zuka
meeting a hun to arun tile akal son zui tanal nal anni po in la sang vatin year chuan meeting na tura kal to ro ti in akal san ve ta dai bok anin mu na mun tura an soya chuan Mr. Ki chuweli chuan lo va hmuma sa in an pahnih chuan anin hniala weli chuan year chu ala ka tang lak sak atumang ti a hlawa Mr. Ki la alo nei thiam ve nen anin hniala anin tin deuh wai lai chuan year run thlengin enge ni ta arun ti a weli mu chuan enge hetai run ti ve a ti a ani chuan Mr. Ki hi mu ka nga ya alo ti fel et Mr. Ki chuan year chu a hne na thok tur chuan a som hal zat weli la chuan ka lai rengin ka hnuaya na thokte thlem tum su alo ti a Mr. K la chuan lo chu a pek let ni ka peyang che alo ti vela ti chuan an pathum chuan dokan chu kelin Mr. K chuan eitur year a pek te chu weli chuan lo la in alo ei che la kalome alo la ti zui weli chu year chuan a ke chuan han hmoka ani po phuzukin Mr. K chuan I tha em ati a ani la chuan o lo ti ve mai in ti chuan thil chu an ei hawa chutia anom ho chu jawi khan lo mu in year chu angei hle a u nau pa weli mai du tok lawin ka u nau pa tak nyal po alo thlem thlu ve ani mo ti in I chak don lo ati hlur mai chutia year ho tur chu a hnunga weli khan zuin midang an ni emoti in an zui ruwa nga yin thing phe na chuan alo bi ru a aron hnai ve le chuan a bek chuan alo vo chiama weli po chu a thing chi hial year la chuan nang mi swal tinge min zui ru ka ati a weli chuan du tok ro keima ati hnu chau chuan a she chuak chutia weli ni ti a sha chuan kati pal miswale mo kati chi a ti in ngai dam te chu adi le no a adin that nu chuan khomo ilu chu kavuna em kalo en ati a chem sak ta vel weli chuan lo pot na in anin en deuh wangwanga ma se har chuak thutin year chu ain la sang wata in siam tha in ka ho to nge ati a weli chuan kalo thla don che em ni ati po chuan angai lawe ti in a kalsun ngal weli po chuan reivak lawa kol dongin a secretary hne na changalo ni a ani chuan lalfanu aron lantir khan haka unau nu po in che tan lak thu aron shila weli chuan chui zel turin a shil ngal year po chutia ama han ho chu nunglama chang tu emo in ron kawin a han hoi chu thil kho hi arun oma ama chuan hi blutin ni khoshilo chuan a om ta ngal jawi ron langin year ni khoshilo om chu arun pana ichak don lawa lom ti in arun phun sapa ama rapa chuan sin lonin thlakin jawi po an ina alo oma chi hi lo le kangwa wa in year or lai lo po thlak sak ni in a una pa Mr. K aron lang cha tia chi chu a bulbul hlobo ma chuan a pai ngal da ya Mr. K chuan jawi ti yarun kawin engei tia aron ti a ani chuan una pa ti in lo ming phok hle engma ti lowe muturin kakal to ange ti in atlan sun ngal zat Mr. K chu chuakin bolhlobo ma chang chuan a chipai chu ala chuaka ani po hian year chu lalfanu bauta kha ani ti sherengin lalfanu jawi fin ichwa lo ani mo ati ve a chuti mek la in year po room pakhata jawi khan lo da in ala har lo chu pet pop popin ka hun khoral to lo khan harte ati a ani po arun ming ve ta jawi chuan nang hian una paweli thlem velin chu po I du tok lawa ka una pa po I lo lem kwal vela I zak lo hle mai ini na po hi ka sheve kalom tu nai ni na te hi alem vek ti ka shia ati a phone na chang chuan a thil record chu ron play hin year en call tu anu le pa tak tak ti lo te she om auri kha ani a in kang sa na an o nge kha aron play ya a ril ru chu an tak zet year chuan nang hian khang te kha engwanga record ngam zop nge ini ati a
mihring pawh ni lo a ti zui bawk jawi chuan wow te han ti velin an aw chu a mawi hle mai maw te chu a ti kual vela a ngei awm kher mai e ingai thlak atan ani ka record nangla idam chhuak chu ani si a mase tunah hian an kianga khan ka thon don che ani te in chemte chuan na ngonga a han tina year chu a ron nui deuh haka jawi chuan ilanui ngamamo alo ti ani ro chuan i khongai thlak kher mai tuna chuan nuami ti na te kha abo vek do ne alo ti ve a jawi hnunga chuan tu emaw a ron langa ani la chuan enge sui omzia alo ti a hnung lama tang chuan engthil nge ti nia in shata tiria shat chuan a hoi chu weili kha alo ni a ding zokin una pa weili ti in a tol dora a hlau hmel hle weili chuan year chu pan vatin a phuarna te chu a phel saka I tha em kalokal to alom engki ma thale vek do ne ti in a nema room deuh chuan jawi chu a mela vapanin a ngonga rekin nang hian engthil nge ti nia in shata a ti shoka jawi la chuan he zon zong hi itana ti ka nia sin alo ti ve ringot ke hian ka dulu tuk che sin ma se nang chuan I thin lunga lalfanu che ida a han ti chuan weili chuan lalfanu a ti in ani na ilo shevek to amua ti in a zota jawi chuan o adiklom ka shevek to ani nangma man changkai che ani son tumin arun pan che ani so athi angai ani athi huna chuan nang hian minmel ve to nge yang ati chuan weili chuan a re na chu a tha a jawi chu a thu thla nok weili chuan dot ka sha to zong zonga alaro puiber o me ti in a chong khum ve mak jawi chuan nang hi ti in lo mel let ve a weili ve chuan nang hian year chung te kha I tha an ni ti ka shalom chu po an rau I khom du wanga ni a chan chu lalnu anna thla te zinga mi an la dam phot chuan an rau changdon lawa chu wang bok chuan ani year po hi tha I du rau wang chawani I thil ti zong zong hi a ti se se maya jawi la chu azam lo ngang mai adikalom ti in rokhom tu tur kania lom keipo hi lalfanu ve thau kania ani som lo se engkim hi kata vek durani nangma tiamin a han ti a han khoya tum chu weili chuan I kut mor po khan min khoi su ti in lo nam tu a ka son rang ro a han ti jawi ve thung chuan una pa weili min lu lo ni se chuan min tha zok mai ro I kuta ka thi zok mayang ati a mase ani chuan ka kut hi ti bal ka du lawe nang hi chu nakena I phu tok shem na I munge yang alo ti kalsanin year lama chuan akala ama chuan wa chingchi in a kut chula in a fo pa I lo let le chu kalo lo ma che kalal fanu ti in anin ena anno pan lai ron langin weili chuan lel in lo chwa san don hi alo ni year chuan kal lo mai tur hian lo ngen chiama mase akal nge ya ngai si wang chuan weili chuan ane na chuan chingchi in alo let le ngei tur thu chu a shila year po chuan chap zoi zoi chuan lo let le tur chuan en liam ta ringot tun hun ron lang le in year chu weili chuan lalfanu kalo lo ma che a han ti ta ka chuan year chuan a sha thiam lo hle maya lalfanu a alo ti kei hi lalfanu mokani ti in makati hle a akut chula sonin ani chuan kanu le pa te kha keima wangin an thi ti na vekani ti in ama chuan in burbun veka aril runa chu nilo ani theilo ti in a chapa akal kwala keima wangin mo an thi ti in weili chuan na pana nem ve chu atum year chuan kanun kha ka nga yani ti in lo cha khuma weili chuan ole a tha e du tok ro pachang takin omro alo ti ve bok year ne na chuan an phu ba la ki duem ka puyang che a han ti ta ka chuan ani po chu a in beng dai thei ta sham weili chuan chumi ma chuan thil sha tur omini inu le patak tak te chung chang po ti in a soi chan ta a khatia lal in ka chwa san na chan chu ka pa khan min ti lui wang ani a
let le ka dil po khan a phal tla si lawa kuthial min thlak pha a chuan khatia inu le pa dik tak te an thi ta ka khan ipi khan ilo him sok nan ti in ini na thupin tu na inu le pa te ne na hian thatta ka lo en kol turin a cha ta ani ma se chu chu tu man kan shelawa ibawa kan ngai vek ani ti in a shela an pahnih chuan in hnangin weli chuan ka thiam lo ani he ai ma hian ini na hi lo chui chhuak ma i la chuan khang accident te kha thleng lo tur ati a ma se uer po chuan i thiam lo ani lo tuna chuan ke po ko lo le to alom ati a chutia an lo om lai chuan thil khu hi room chunga ron vom lutin ni khoshilo chuan an pahnih chuan an om zui nga la anu revak lawa chuan jawi bok chu a ron lut le a an pahnih chhuata om chu en pa chuan a phone mang chuan mi a kola ama puitur chuan a som hlo tha tok tak pe ka intiam nge nge a sin ron in thlakin uer chu room danga jawi chuan alo da le dai to ni in a ron har chuan jawi chu akyanga alo ding renga engthil nge ti itum a han ti chuan jawi chuan thin rim dewa va champa chuan nang hian una paweli ka lakata min chu saki tuma ti in soi saka han tuma mase amiroi pa khan lo dang ve thunga du tok tur ti in chumi rwal chuan Mr. Ki kha ron luta jawi chuan una pa nang mo ti in adinga ani la chuan anni hi kawa mungai lo ve kes le thokan ni lo wem ni a han ti jawi chuan mitharani kha interview la nei lawa chu wangani kha ila mungai lo ti in amiroi te pahni nuwalai ni om tak le papakhat te chu asaya Mr. Ki chuan chhuak tur chuan na ti anni po an kal ngal maya thil om zia a han zot jawi ve thung chuan chutia uer a han ti na chan chu ama ati lom lo wanga lo soin alo en soi thiam nga zung zunga Mr. Ki chuan assistant ne na chuan uer chu shwai sun tur chuan a han ti a ma se weli kharon lang rolin silai ne na ron luta anni chu tinin uer chu khoi hlek lo tur chuan a han ti nga la kami te in tina ni chuan inin chhir zo kang ti pa chuan Mr. Ki ve thung chuan ka in chung nge a min ron vo ngama ti in alo lung oi vak law weli chuan uer chu ngai ven vatin a kalpui ta nga la an inan va thlen chuan khuma chuan thudunin weli chuan uer chu a thale thalo zotin a chala a fob zewa anin holo dun kermai ani po chuan a tha thu lo changin engemaw an soidu na pona chang chuan waking chuan lo ngai tharu a uer chuan a han mu chuan a ruk chuan a shilwata te chuan a sha tur an du chin cha chu soin jawi chu Mr. K una nu dik tak ani lo thu te chu an soya kalsonin waking chuan jawi chu avakol wata ane na chuan Mr. K una nu dik tak ani lo ti ka sha ania inu le pa po ka sha a ron tingal jawi chu a thin rim kher mai a phone chu a vom chara anu le patak tak te chuan an ron ngai ven vat chutia a chan chin an chui chuak mai do na a sha ta wang chuan hlau thongin anut le pa te chu temple of heaven a kal tur chuan ati a anni chuan nyalan han tum zeta ma se a ti lui ta tho an va thlen chuan anni chuan a mun vel te chu an han en kwala an hnunga chuan jawi khan lo zui ve zelin an pahni chuan silai na tin tamaya nangni wang hian boina ka tok don ani in thi hi kata na chaber ti in an ne na chuan han soye an ni la chuan an hlau na samai anu chuan inu le pa nang ma hring tu che kan ni hi khatin te su engpo itan kan ti ang min kal tir sham ro ti in an nge na ima a kanon in lan to ngai lawang an ti ta ka chuan jawi po chuan ani chuan kalbo va ra u ti in a kal tira Nula man hoi nu chuan silai bok chuan tin le in ka atum ma se a hun taka weli le uer te chu an lo thlenga a kap ta lo uer chuan ani na an shat vek to thuron soin jawi chu a thina rim hle a Mr. Ki po chu ron langin jawi silai ken chu a ron chu saka nang hiamin bumin ka una nu le ma ilo changa iwa zak lo ve ti in a house jawi la chuan nilaw ke hi I una nu dik takani alo ti Mr. Ki chuan uer chu panin lom thu soya chibaya hantum
mase weili khan lo dangin New Year chu akalpui tadaya in lama chuan weili chuan New Year hne na Mr. Ke chuan a unaw nu a hmangai zia le a lem chutia an lo chang mai chu atwar don ti te soin a chwa mai hau lawang ti in alo shela New Year po chuan ni e mase karin ain kan chui chhuak ol sam enge modik lo alo om nge yang ka ngai tha hau lo alo ti a weili po chuan ke po ka ngai da na ni rin ain a ol sam alo ti ve a naktu ka Mr. Ke ka mule do na lom enge mo kan shenge yang ati a New Year chuan mase chu ma chuan itan enge mo ka nei ani ti in a shwaya piano lama chuan shwain weili hne na chuan atan piano chu han tum tur chuan na ti a ani poin a soi ang chuan ti in a thu tha a hmalama chuan a han tuma New Year chuan lo en reng weili chu thawin ama chu a han me tir ve vela hun hlim om tak chu an mang du na thok le khata weili chuan New Year chu alama pot her thutin a fop ta thuta atu kalau ni chuan New Year po chuan Mr. Ke chu awak mutange ya ani chuan restaurant a chuan lo ngakin alo thlen chuan alo ngai ven ngal wata a thutna turte lo po chwa sakin a hne na chuan miswa inule pa te thatu dik tak izon mu theinan ka puyang che I du ani phot chuan ati a New Year chu alo nui deuh sak Mr. Ke chuan a thutna lampanin tinge nuina tura omem ni ati a New Year chuan Mr. Ke hi karin angani lo a han ti chuan enge soi omzia alo ti a New Year chuan a han soi chan le I unaw nu kha atira chang adik tak ani lo ti sia a mase ikuti bollo idu lo wangin keini min hmang tangkain ani kha kan phaulang kha ani a chu mai ni lowin ke hi anti nen in thong dun ti ka sha ni ati a Mr. Ke chuan nui deuh suk chuan adi kalom ka philosophia hian ka kuti bollo hi atel lawa midang ka hmang tangkai ani abi takin ki chung kwa hi ka ti ming chiat athiang lawa ka kut hi phuar ani mase nangero in chutiang boina inei lawa chu wanga ni a hanti a New Year chuan enge katan lo mana inei le ati a Mr. Ke chuan engei du a hanti chuan New Year chuan ke hi ka mudu ani ati a mase ani chuan a harsa ang alo ti New Year po chuan lung oi lo takin kalson chu a han tuma Mr. Ke chuan thlema alama changjok tur chuan a shil mase New Year chuan nang ang kanilowe ti in a kalsan tadaya chu an thil soi chuan Mr. Ke ril ru chu akal thui tir kher mai le ahun kal to ngai to chhuakin apa in lo soi sak lai lo langa andu anga a omlo chuan apa hian na takin alo shem thin ni in a unaw nu no pangte lani churun kalin arun nema apa la chuan enga ma ngai hau lawin alavwa a ama chuan a unaw nu chu akwa betlata apa kalson nu chuan an unaw chuan omin a unaw nu chuan icha empty in analai te chu a han chem saka Mr. Ke chuan ko in ka veng him tla tang che tu ma in anti na che ka phal lo ati a mase hun lo kalin a unaw nu chu abawa ama po lo changlian ve zelin ama pa ngei chu akuta athi a chu mai ba ka a unaw nu chu athi ani ti letter chu adong mase ama lem ama angaron in soi chu apom ta thawa aril ru chu na hle mase a haider lui ta topani sinron in thakin weili chu office alo oma New Year chuan va mu in inge ni ta ti in alo pan wata ani chuan karil ru ka sem fel to e ke hi chu ka mudon a han ti weili chuan a him lo nangma chuan ka kalpuyang che ati a mase New Year chuan alo rem ti bik hau law nilawe lalfanu ka ni na angin ka ti tur ni a nang chuan I thei to pilo chwa to a abak chu ka kuta daro ati a weili chuan akut lakangin a form sewa ani chuan thuthleng lama pot phein amal khamamu turin a hanti ani po chu alo mu ve maya an pani chuan indua takin an om du na chuti mek lain jawi po room pakhata lo omin an lo phwara ranking kha lo omin apuina alo dil
an phuar na hri chu phel turin a han ti a mase ani chuan a theilo thu in lo chang I du du wa ti koi the ka ni bik hlei nem ti in kei chuan ka du in ka hmangai che a mase nang chuan ka u nau pa weili I du wangin min hmang tangkai moi moya tuna chuan I ni na dik ta kan shevek to a ti in khoya han tum jawi chuan na benga alo se saka a to son dor mase va nei la in ava khoile rewak lawa thil danga thlen ma chuan new year a ron langa waking chu a ron ner sona du tok tura ti in chemte chuan a han tin ani la chuan I lo thlenga nangpo ani hi ho ve thaw ni lom ni ka khoilai lo en zok ta che a ti chuan new year chuan du tok tura ti in ka son tur chuan a han ti alo tang ve dewa mase sham she nei wang chuan a kal son ta thaw new year chuan jawi chu vatinin ani la chuan kha thil khan ka mai hi I zai do nim ni alo ti a new year chuan I du ani phot chuan ka ti she lo alo ti ve boka a chemte chuan a han tin kwal vela an pahnih chuan engeng emu soi du nin new year chuan nang hiamin enkol tu le fa anga min chom sei lian tu te I thata ila twar ve khopang a han ti jawi chuan a dikalom mase nang po ro sumi du wang chawin ani hetai om alo ti a new year chuan she chhuakin a teulo nang hian engma I nei don lo khai u nau pa I ti ve khan engkim lo ra man vekin nang hian lemi changti ati ra changkha na sheveka engkim hi ama plan vekani ti hian nang ada tha che anga ama in engkim lel chung ko ro sum le ni na zong zong hi a chel vek don ani ati a jawi chuan ani theilo chutiang ati lawang ti in lo chang new year chuan kan lo en don nia ti in a kal san ta mak anu de ulok chuan Mr. Ki kharon kalve in jawi chuan una pa min chwaro alo ti a alo nge na sa mase ani chuan atum haulo chutia anlo om chu new year khan lo en rengin tuna chuan ka du document ka nei to a katan boina om to lawang a han ti a akal sun ngal Mr. Ki chuan jawi chu nunglama chang shrin a ngonga aveta are klum tamai thinrim deuh chuan a mai chu romola khu in akal san ta ngal u airpo weili ne na le tin a han mu chuan alo pan vata iti zo theita em ati chuan la zo lo deuh ti in adu ang file ala nei kim lo thu chu a shela Mr. Ki kha ka mu le anga ye ni ati chuan weili chuan nilo nangma chau chuan ka kaltir thai to lo che a hlo om lutuk itan ati a mase year chuan nilowe keima ngein ka zo fel tur ani ati chuan weili chuan lo pot na in a fop deuh ton to na in la sang dewin weili chuan ka ti palani chan che hi ka hlau to emani ati a year chuan lo en deuh ngoi ngoin ama chuan na ya anin fop le ta zui weili chuan pom kangin khumlam chu apan puya mase thuyen thlen ma chuan year chuan engi mo sha chuak thutin weili chu anam son deuh popa ani la chuan ngaidam lo dilin ka thiam lo ani kalau ti ma ma ani ati a year po dingin apya dewa chuan na pheya kha hun kha ti in ama adopt tu anu le pa te meya an ka nga accident thlen lai kha alo sha chuak ni in a thiam lawa alangai fana anni khan keima wangin an nun an chan ani ka an chia phur ani e ati a mase weili chuan lo nemin a thiam lo ni lo thu te a shila anunga serte chu fo sakin heng te hi chin chhia na I hwai sen ani ti fian na ani ti in a han nema year po lo zia dewin an pahnih chuan anin fop le a an korte chu phelin khumlama bok chuan anin pom pheye an pahnih chuan zan hun nuam tak chu an hmang dun zui ta bok atu kalo ni chuan weili office kal tur chu alo in siama year chuan lo boi pui ve in ani chuan company lama I kalanga ye ni nai tho lo ten ati a weili chuan lo fiam zewin kal turin min du amu te alo ti kwal vel mase anu deuh chuan ani ka kalange ti in thil thata ka ei turin le mamu anei phot chuan ama kolwa turin ati a ti chuan ani le
ka lalfanu ti in a chua san ta bawk Yuer chuan chutia ama a han om nu chuan Mr. Ki kha kolin kalakai thutiam kha ila shat ka beisei avati a si na ron in thlaka Yuer le Mr. Ki te chu party na mun ni ani ti shat taka chuan moi taka in chein an kal du na mi ten an mudun chuan an lo en na sa in an lo thlir dau dau hloma Mr. Ki chuan Yuer te na chuan miron bia kha kalo beisei ngam bak lawa ma se he ka wa nei le mai2 ati a ani chuan a chaber chia lom ka thlan thin lo ti in ka makeup hi siam that ka du a ti in Mr. K po chuan a kal na lam tur chu alo ko mu wat room ba lu chia chuan a chunga weli khalo omin alo pot lu ta alo fop le nga ton ton Yuer chuan du tok tur ti in a mui chu a se saka a thi deuh sak bok weli chuan furniture lama pom phein tinge ani ne na khan ikale ke hi min thlang jok lawem ni ati a alung oi lo ti chu alanda na chang chuan a shat le bok Yuer chuan alo nam sun ve a nang le ke hian in zom na kan nei theilo ani I shat kha lalfanu chuan lalfa pa chawani pasala po anei thei ati a weli chu alung oi lo le zwal le a ka oi theilo ani chutiang rilu ipu ve ngai lo ti in a fop le a Yuer chuan du tok tur chuan alo ti ve bok chuti anum lai chuan pona chang Mr. K khan I cha emron ti in karon lutania ati a mase a han lu chuan an lo top man weli chu mu tur alo lawa alo biru man to hi ni in Yuer chuan enge ni ta ati a Mr. K ro chuan room vel chu mel kwalin midang ero a mulem law Yuer chuan akor chu siam that sak tur chuan ati a apan pheya asoi ang chuan han ti ve mai atnunga ser mu chuan tinge ati a mase a chan lok lo wang chuan thudang soin kemin thlang hi in chhir hau lawang chuan isha tangin nangle ke hi in kop tur reng kan ni ati a chhuak tur chu Mr. K chuan an pia chu pan vutin wardrobe chu a han hong thut Yuer lau thong chuan Mr. K alo ti chota mase a chunga chuan engma alo lim lawa Yuer chuan diklo omem ni ati le chuan ani chuan nilawe engma nilo ti in an chhuak tak ngal an chhuak nu po chuan Mr. K chuan enge mo tak chu rin hlel anei ti a hoi deuh dana chang chuan a shata hol ban bula chuan dingin bana chuan Yuer chu ngoi lok ti in a han dam beta anom dan chu weli chuan lo mu renga alo thi kher mai Mr. K chuan fop ang deuh hian a beng bula chuan a zukun nyama Yuer po alo mai mi ching ringot Mr. K la chuan ka fop don che emo iti ani turo ati a ani chuan a teuh lo alo ti wat weli la a ril ruan na lutuk chu alo om deuh topa ti thei vaka nei si lo anni po chuakin pon lam chu an pana weli po kal sunin a thin lung le ril runa chu chhuata chuan na tlu a mi tui chu a tla hial chutia Yuer te kar lam an pan chu alo mu a mase waking khan engi moti tu mina zui ti a mu chuan a kalvat chemte nen waking chuan alo pan ngei ni in Yuer chu tha alo tum hi alo ni mase weli chuan alo dan na lama ama chu a in vitir ta zoka waking chuan tinge ani wang khan hetei om ati a weli ero chuan an hun kal to te ngai to chuakin atan chuan ama veng tu night ka ni alom alo ti a waking chu atlan chengal Yuer le Mr. K po kara an luta chuti lain weli ero thi swalin chhuata atlu a anu revak lawa chuan ni khoshilo chuan om zui ta bok Yuer le Mr. K chu kara chuan lo chuangin Mr. K chuan irila chamem ati a ai ti in lo chang thung van nei thutin Yuer chu alo mai mi chinga Mr. K chuan engdang ni lo chuan ama jawi in achi a kidnap chuma alak sakha han ortira anei tu dik tak ne na alet le e ti in a thu chale a han mu chuan e he hi ti in lom tho chu a shilve maya Mr. K chuan engma ni lo kha ti in a kut chula in a fopa kati tur kati moya ni ati a
mà xe yêu chuan nuam lo ti mel deuh hian alo la sona Mr. Ki po chu chu tha in an ho ta bawk Mr. Ki chuan year sa zu pui pom chu step a chu chuan alo ena thawin ti tur ka neya ka re lawang ka ro let le wa tang ti in a kal sana anu re wak lawa chuan year chu veli secretary khan ron mu in ani chuan nang hi me chi zak theilo takini kan boss nangma wangin ni khoshi lawin oma nangma a chan nalama miswarin an vit sin ama mu in ngaidam dil turin local ro aron ti a mase ani chuan lo ngai sak lo luin katan engi ron kala tulna kashelove inzom nek ma kan nei lo alo ti a veli secretary chu a thin rim ve hle mase Mr. K kha aron thlenga ani chuan engthil nge thleng heta engi ron ti in a han sot secretary chuan aron kal chan chu asoya yuer la Nula malo hoya alo melwak lo hle Mr. Ki chuan veli secretary chu shwai chhuak tur chuan a ti a an shwai chhuak ta bok yuer ne na chuan nangma alo kal san lo top tur che kani a ti in ti te I chawang ti in chung lama chuan an chho dun ta bok veli churun langin a khuma alo mu a ni khoshe lawa omin a hliam te chu alo in tuam boka yuer chuan aru ka lo va mu in ngaidam te adila har chhuak va tur chuan a ti phuba ka la ang ka ti po kha ka su le e nangma ne nun pa ngai nei ka du zok lalfanu ni hi ka du lo ti in lo chapa ma se thok le khata anung lama chang tu ti sha lo hian nim hlum na manga akarun hupin ni khoshe lawin asiama anuk chhuak ngal Mr. Ki ti tirvek hi alo ni a in lama shwayin yuer chu khuma alo mu a Mr. Ki chuan tu emu alo bia yuer poron har zuyin ma se ni khoshe lo bok chuan om le ngala arun har le chuan mun danga alo om le to a thutlenga hian alo oma a har ve le chuan na bula ome Mr. K ne na chuan heta hian engwanga om nge kani ati a ani chuan panin I om na tur dik ta kani ti in a pot thawa fu atum chu yuer chu alo hoison mak Mr. K chuan pum kangin khum lama akal puya nga thlahin han khoe tum chu yuer chuan kathin lunga mi padangan om chung hian ka chunga ti hian ni omang mo ati a ani chuan poeti lo thu chu alo soye ma se yuer chuan du tok ro ti in anam sona abyanga chuan na beng sok ma se Mr. K chuan top mai chu ala tum lawa pan le in nang hian akma te chuan ka chunga tha in min du ve thin em kha ati a yuer chuan thil oi lawani chu lo ti in Mr. K chuan akutaman be sakin mindu ani ti soiro ati a ma se a soidu si lawa ama vek chuan min hozo kem ni a han ti chuan a hwa thu chu asoya ma se Mr. K chuan kalsun pa chuan poi ka ti lo min horo ma se ka kya ngai om ngai kam mo che ani ka du ka nei theinan ti in he file hi I du ani lom ni ti in han mu a yuer chuan enga tan ma ati to lo thu chu alo soi ve thunga ma se Mr. K chuan a chan cha te thalak vek run pe in an ni hi na tor turin I du em ni ati a yuer chuan nang mi te nom pa ke I thu hnuaya min da theinan an ni hi tinat itumamu alo ti a Mr. K la chuan ka du ka nei theinan engpo ka ti ang alo ti miau si a ma se yuer ne na chuan va nain kanor lawang che lawin ngai twa thala min ne ni pho chuan boina om lawang ti in huna pe a in ngai twa na turin ato sing lo ni chuan yuer chu khuma lo mu chu ron harin Mr. K khana eitur sup te arun kena a han bar tur chu alo hoisun mak ma se a ne na chuan a nei tur thu chu a shil tange nge a Mr. K po alo lom kher mai ma se thil pakhat min phal sak theya ngem ati chuan enge soiro alo ti a yuer chuan a top nan wei li ka mule du ani ti in a shil ani po chuan ama a nei theinan ani chuan ti in ole ti in lo phal sak tange nge a apya tuk verbula vading pheyin yuer po a thau vata chhuanga la tum chu Mr. K chuan I thu tiam kha shereng la ka kya nga lo let li ang che ati a ading chot ani po chu va na yin anung lama chang chuan na va kwa a
ti chuan year chu akal tabok veiling mutur chuan Mr. K ero chuan year hi alo du ve reng ni in chutia mi padang mutura akal chu aril ru lo na ve hle a chuti lain weili po alo har chuak to a mase aril runa year achane mo ati chu zu lo in vak vaka a thin lung ke som tuam dam tum chuan mase apui lo ve khop mai zu chuan year ava thlen chuan weili chhuat ta lo thu zu lo in chu ava pan vata ani la chuan kamu manga ni lo ti ro nangma ini tak takem alo ti a year chuan abianga va khoi sakin ama ani thu a shela a fop ze ubok weili chuan min ka san to me su o ti in anin kwa vong vonga weili mu hi le ron har le chuan khuma ama cheina lo oma abul luk hama chuan year chuan a hair clip anau pan lai a pe khalo da in alo kal san hi alo ni chu chu la in man mo deuh chuan weili po chu a chhuak ve nga le year le Mr. K po anin tiam na ang chuan in nei tur chuan mai cham ma a an lo dinga pastor chuan thu lo tiam tir meka Mr. K chuan atiam ma sa a ma se year a han zot ve chu chang thei luk lowin chuti lain weili chu a ron luta silai keng chung chuan kapom lo ani he in nei na hi ti top ro u a ron ti a Mr. K po chuan silai le chhuak ve in an pastor chu chhun zom turin ati ve thung year po apot na ya fo a han tum ma se omzia omdon lo ti sha in a thla a weili zok chu atina ani po chuan lo tin ve ran bok an pahnih chuan in ka chu an she lo thu chu soin weili chuan year chu kaltir tur ati in atan chuan voi sang chuang po anun na a hlan ngam thu te soin ingam ve do nim ni a han ti meu chuan Mr. K chuan a chang thei lo anin kap tak tak ang ti hlawin year chu anin kara adinga Mr. K ne na chuan ani ikap don ani chuan ke hi min kap masaro ati chuan Mr. K ril ru chu anat me hle weili chuan year chu ka yin ikalang ati a chwa pui ta ngal Mr. K chuan en liam te ringot mase an kal liam nu chuan atan voi sang tam thi huama mo keipo in ka huam ve thawa sin ti in aril ru chu an na hle a pona chuan an ni pahni po dingin weili chuan engkima thale vek mayang ti ya shilin alu chu abu ve ngata year chu ama pom chuan biakin chu an kal san ta bok Mr. K po chu a chhunga chuan la omin a thin rimin a me chadu takin ama adu ve theilo chu aril ru na hle a sin ron in thlakin Mr. K chuan restaurant pakhata year hi alo nga ka aron kal chuan file hi alo pe a ani chuan tinge he hi amma khan kalakata ida chat ati chuan Mr. K chuan he thil ineya lalfanu ini na inei chuan ke hian nupuya ka nei theidon si lo cheya ati chuan alo oi lo hle a ido soi ka ngai thlapei lo we ti in ala a akal sun ngal Mr. K ro chuan thu dikania sin ti in a hun kal to te angai thwa chhuaka liama tora apai na soi sak zo khan year hian lo pui reng lo ni in khamme chang khan Mr. K hian alo du ve reng to hi alo ni a year po akara le tin chutia a thu chu nunglama chang mi pa pakhatin ni khoshelo hian ron siam ngala aron har chwa chuan in pakhata hian lo omin thutlenga hian phuar be alo ni a waking khalo ni in year hi alo ho hle alo ni nangma wangin ka thil nei ka chana inun na ka kuta oma kalak sak don che ani ti in chemte aken chuan lo vi atum mase Mr. K kharon thlengin waking chu to pur chuan ati a mase waking chuan nangpo hi kanda chalo lo ang che tia wa bei atum chu ne so deuh hian alo tuk zal ngale Mr. K chuan year chu pan na yin I cha em ati a ani po chuan nai na yem alo ti ve bok Mr. K chuan I chunga khatianga ka om to chungpon ka thatle thatlo ilangai to a ama ang tho khan iril ru chu ala tharenga ni hi ati chuan year chuan nangnen hian kanin sha thinem ni alo ti a Mr. K chuan mangai ka nei ve ngai don lo emo ka ti lain nangi lo langa
eng kimi soi dang lamani ti in a thil lo ti chan zong zong te chu a soi chana a u naw nu lem a changpo kha a sheve ka ma se new year a nei theina na a plena a tela wangin a heider hi alo ni nangma en kol tu te in a kang ti ka shat khan karon kalwata ma se wa nei thlak takin I hima nangma tlak chhia tir chi a keima nge in tun din le che ka tuma chumi hmang chuan nangma min hmangai the ka ring ve a ma se tumangin om thei si lo a ti a pon lama chang chuan weli chuan year chu aron awa arun kalti a sha chuan kalatum ma se Mr. K chuan wanin alo thleng ve ta a tuna hian ama nge keima min thlan don a ti a weking ni kho shilo om churun harin apia awak phein me cher tura an siam ni om tak chu ala a year chu kathia ni po in min sui ve ang ti in a hala a alta hlwa mai anom na in chu me al chuan weili le year te chu adai dana Mr. K chuan akwa bet buk year chu kalatuma awan betlat nilo ane nei kal theilo kan thiu na ni chuan kan pianon le watanga mi pa ngai angin kan om dun ve thei to ma na ti in akwa beta year chuan tal chwa chu atum ve a weili po chu a omna om tur chuan a au twar twara akangang ti a hlo wang chuan Mr. K chuan kan thi watani chuan kan pengnon le wa zo kang ati a year chuan chutyang soisu kan pahni in kan chhuwa kang ati a Mr. K chuan hetiang chung po hian min chan chhuwa tel ilatum fanania kan pian non le huna chuan boina om lawin kan pahni in hmangai theila ti min tiam ro ti in akutala a in tiam tir ti chuan a kwa zui vong vonga thok le khata me an le lam weili omna lama chuan a the pheya weili chuan lo kwa bet chat Mr. K ero ala tang tata year chu a chapna sa hle Mr. K po chu chana du ema anila chu me khu wang chuan ni khoshilo chuan zoi muangin a om zela a cha thlak ma chuan a u naw nu minglam chuan a kuta phara a hnuk chu a chat tange nge year khumani khoshilo a om aron har chuan akya nga weili lo om renga a han shu chuak chu I cha em alo ti wat ani po in o lo ti in Mr. K ve thung a han ti chuan weili mele chang chuan a sha thei veka weili chuan tui ka wala kang che ti in a chwa sana year chuan Mr. K beng be pe kha enin pianon le na oma I pianon le ani nga chuan nun nom le hadam thlak tak I nei ka be se ani ati a weili chuan chutia year om a mu chuan Mr. K kha adu ve ya nga yin a ril ru chu alo na hle a sinin thlakin an pani chuan in ro pui tak ma chuan an dinga in ma chuna dingin weili chuan thutluk na isiam to em ati a year chuan o siam to e kapi du dan angin nun thlamon thlak tak le nuam tak man ka tumang ati a weili po chuan ole ke po in ka thutiam angin I knife nangma veng him tu ni in ikyanga ka om rengang ati a anin kwa a an pani chuan in lian tak lam chu an en dun vong vonga a top ta